PC Hras channel ah kan lo lawm a che. Kan video te min lo like a, min lo share sak zel turin kan sawm a che. Chuan comment kha theihnghilh lo la aw. Vainu ziaktu kawng te a. Hei hi ka thianpa Fred a tawn a ni a. He guest house hi nge hrang anga kawngpui zawk erawh hriat thiam a har deuh. Sanghnih sawm khan Aizawlah Christmas hmang turin ka haw a. Ka bazar duh vangin Kolkata ah ni khat ka cham a. A rei deuh tawh vangin a hming hi ka hre chhuak zo ngang lo a ni. Kolkata Airport Road a vei lampang a awm a ni a, a hnuai berah hian restaurant leh bar pawh a awm a ni. Ka room hi second floor a awm a ni a, number 18 a ni nghe nghe. Tichuan ka indah fel hnu chuan city lamah chhungte thawmhnaw tur leiin ka va tlan vang vang a, ka bazar zung zung a. Tlai darli velah hotel ah hian ka let a, inbualna tur tui ka lum a, tui lumna hi electric a connect a, bucket a chiah tawp ang chi kha a ni. Chumi pah chuan ka thil lei vel chu ka singsa fel a, chumi hnuah ka bialnu nen darkar khat chuang phone in kan inbe bawk a, kan inbiak zawh chuan inbual tura bathroom a ka lut chu ka tui chu lo sa tawh khawp mai a. Ka tuisa lutuk nghah daih pahin room tukverh ah ka dak chhuak a, sikret zuk pahin ka room tukverh hi a hlai tha ang reng a, pawn a dah chhuah pawh a rem fu. Tin, kawngpui hi hla lutuk a ni lem lo. Tlai dar nga leh chanve vel a ni a, ni pawh a la kang vah. Mihring vak vel an awm lo tluk a ni. Motor erawh an tlan deuh reng thung a. Hetia kawnga motor tlan vel ka thlir reng lai hian kawngpuia lo kal hmeichhe pakhat chu ke pen lo tlatin ka hmu a, tin a ke hian kawng a rap lo tlat a ni. Tlema hlat deuh bakah sari var deuh lam a kai avang hian ka hmu chiang lutuk thei lo va, mahse kawng chungah hian a leng del del tih hai theih loh. Ka phu zawk a, Keimah ah hian hlauhna a lo lut nghal a, hmuh chian tum a ka en reng lai chuan min rawn melh let ve ta tlat mai. Min melh reng a, a mit a la sawn reng reng lo mai a. Hmel chhe tak chu ni lo, mahse mihring pangai hmel a pu tlat lo a ni. Tin, a tisa ah nunna a awm lo a, a dang bei mai a ni. Tichuan kan inmelh reng lai chuan ka phone ka phawrh vat a, Thlalak ka tum a, hria ni awm tak hian rang takin a liam ve ta fua mai a ni. Sikret hi tlawn chan ve pawh ka la zu hman lo ang. Bathroom ah chuan ka lut leh a, boruak chu a lo vawt em em mai a, ka tui chhuan so lah chu fridge a dah vawh ang chiah hian a lo vawt vek a ni. Ka room hi AC a ni lo va, minute hnih pawh tling lo chhunga tui sa lutuk mai hetia lo hit vek ta mai chu Mak ka ti khawp mai a, mahse ka inti pa lui tlat a, TV ah zai ring tawkin ka play a, tui chu ka chhuang lum lui leh ngat a, hlau ti tih deuh si meng kual rulh rulh pahin ka inbual zo ta hram a ni. A hnu hian thil dang engmah erawh ka tawng lem lo. Mahse zan lamah erawh chuan hlauhna tlem ka nei a, bathroom boruak vawt vek kha ka rilru a awm reng a, A khat tawkin a vawh leh vawh loh test turin ka va lut sek bawk a. Mahse, vawi khat mah boruak vawt a awm leh miah lo. Zana mu pah a TV ka en reng lai pawh chuan kha nu hmel kha ka mitthla cham reng a. Rilru a nuam duh chiah lo khawp mai. A tawpah phei chuan ka bialnu hnenah min tawngtaipui turin ka phone tawp a. Engmah chu tawng zui lem lo mah ila, zan chu rei ve duh khawp mai. Ka chhin chek hian ka mumangah ka hmu nghal zel a, vawi hnih ka mut nawn pawhin ka hmu zel bawk si a, ka muhil duh ta lo va. Ka bialnu hian, Enge thleng a? tiin min rawn sms tlauh tlauh a. Ka hlau deuh han tih chu ka hreh ve bawk si a, chhuan lam fahrah te te ka siam vel ta mai mai a. A tuk zing dar nga ah ka chhuah san hmak. He house hi 2012 kum tir khan ka zuk fiah ve ngat a, room number 18 khi an kalh tlat a, out of order tin tar a, chuan an manager hi ka be luam a, min chhang tha vak duh lo khawp mai. A tawpah phei chuan Motel Administrator business card min pe tawp a, amah be mai rawh a ti a. Administrator leh owner vel han biak em atan chuan a ho deuh a ka hriat avangin ka be bik ta lem lo a ni. Baganu ramhuai ziaktu kawng te a. Pu Sangliana fapa Pu Jerry-a chuan, Ka pa hi driver hmasa a ni ve a, tin kohhran mi tak a ni a, zu leh ruih theih thil pawh a ti ngai lo va. Amaherawh chu thil mak tawn a ngah ve em em a, diary a ziak thin a, a tar ve deuh tak avangin he diary hi ka kawlsak a ni, tiin a sawi. Tun hma Aizawla airport a la awm hma chuan Silchar atang hlirin thlawh thin a ni. Ka pu hmuak turin Silcharah jeeping ka chhuk a, dar 11 velah a rawn thlawk thleng a. Ruah sur nasa in tui a lian nasa khawp mai a, airfield atanga Silchar hi a hla ve ang reng a. Kan tyre a puncture tlat mai a, a spare a kan thlak hnuah kem hnih awrh kan tlan hmain a chhe leh a, motor a vang si a, kan pahnih chuan kan siam dun ta a. Dendrite te leh hand pump pawh kan pai thlap a, chutia kan siam malh malh lai chuan kan piah lawk phai pheiah chuan nula hlauthawng lutuk aw rawl tawpa au ri kan hre ta thut mai a, ka hlau ang reng khawp mai a, mahse hlau anga lan ka duh lova. Ka pu chuan a walkman chu suitcase atangin a phawrh a, thawm a awm leh vaih chuan ka record ang, a ti a. A hnu lawkah vawi thum hi fi em em mai hian nula hlauthawng lutuk aw rawl tawp chuan a rawn ṭe leh ta a. Ka pu chuan a record hman thlap a, a hnuah chuan a reh ve ta mai a. Motor ke kan siam zawh chuan kan tlan leh ta a, kan tlan pah hian a thil record pawh chu kan ngaithla dun a, a fi em em mai a. Sawi tur a vang duh hle ni. Silchar ah hian Mizoram House kan pan a, thingpui te kan in hnuin motor ke siam tir tur chuan bazar ah kan phei ta a. Silchar a riah tum kan ni a, mahse House kan thlen hian ka pu hian, I pi nau pai a tha vak lo va, kan zan tlan mai dawn em ni? tiin min rawn ko a, ka phur lo khawp mai. Ka hnial ngam chuang lova Silchar ah chuan tlai chaw kan ei a, daruk leh chanve vel chuan house chu kan chhuahsan ta a. Mizoram house gate bul chiah chuan nula pakhat thir sakawr a chak lutuk a rawn tlan chu kan tai palh a, ngaihdam te kan dil a, ka pu hian cheng zanga pe a. Kan insawi fel thei ta a, nat phei chu na vak pawn ka hre lova, vai ho an pung chak si. Hmeichhia pawh chu tlan liam ve ta mai bawk a. Lailapur leh Baga inkar vel chu tui a lian nasa ang reng khawp mai a. Kawngpui chu fit chan ve te hian a then laiah chuan a chim a. Rua tlak reng bawk si vangin tlan chak pawh a har a. Chhum a zing ang reng bawk si a. Ka fog light vuah chu eng thei mai lo va. Kan ding a, a wiring kan check lai tak chuan chhuna nula au ri bawk kha kan hre leh ta. Vawi nga rawn ṭe chhuak leh a. Hetih lai hian kum 21 ka ni ve tawh a, ka hlau ngei mai. Ka pu hi mi huaisen tak a ni a, I hlau em? min tih pawn hlau lo ka ti zel a. Fog light chu kan siam tha a, kan tlan leh ta a. Thlen hma phai pheiah chuan kan hnunga thil rawn tlan ri hi ka hria a, mahse motor light engmah a awm bawk si lo va, ka pu pawh hian a hre ve tho va. A hnu lawkah chuan chak em em mai hian nula thir sakawr khalh hian min rawn tlan pel a. Hetih laia kan speed hi 50 kilometer per hour vel a niin ka hria. Chutiang speed a cycle a tlan ka la hre ngai lo va, zanah light tel lo leh nghal. Kan hma fit 15 velah chuan a tlan reng a, ka pu chuan Saw ramhuai saw chil rawh a ti ta mai a. Kan um tak tak mai chu a chak kher mai. 60, 70 vel chu ka hawlh pha zak zak a ni. Mahse, kan hmaah chuan a tlan reng a, a khat tawkin a rawn hawi zeuh zeuh bawk a. Ka pu chuan a camera chuan thlalak sak a tum a, vawi eng emaw zat chu la nghe nghe ni. Kan tlan chak em avang hian duang pawn a la hlei thei lo va. Mahse, a hlat vak loh bakah motor headlight enga kan chhun reng avang hian fiah tak turah ka ngai a. Bagachek gate kan thlen hma deuhah hian a rawn hawi let a, ring takin a nui uar uar a, min rawn chhiat khum bawk a, tichuan a bo thut a. Ka hlau lutuk chuan motor pawh ka khalh tha hlei thei lo va, ka pu hian ka lo khalh mai ange a ti a khalh ta ni. Vairengte kan thlen hian thingpui kan in a, ka zia ta deuh a ni. Aizawlah chuan kar hnih hnuah ka pu thlalak siam tir chu chhuak ta a. Mahse engmah reng reng a awm lo. Zan thim ringawt a lang a. Chu mai pawh la ni lo, a uakmena record pawh chu vai zai angin a rawn awm vek bawk a ni. Mak kan ti dun em em a, tin ka pu hian tuma hnena sawi chhuah phal lo va. Mahse amah zawk hian a officer puite bulah an zu inna a sawi chhuak palh a, kan department phei chuan an sawi duh hle a ni. Kan minister pakhat driver pawhin he nula hi chhun pachangah Bagachek gate bulah hian boruak a lo dingin min rawn chhiat khum vak vak tawh a ti ve bawk. November ni 18, Sangkazakua 74 ah chuan Pu Vanlala nen Jeep carburetor siam tura kalin helai hmun an thil tawn tawh te hre rengin an ding leh ngat a, hmeichhe auri hi vawi sarih chiah chian hre leh a ni. Baga a balu zuartu Ameta hnen atang an hriat danin helai bulah hian vai nula Gitanjali hnamchawm mi hi an lo a nei ve thin a. A samah buaina a awm khan police ho chuan helpawl tanpui thin an puh a. Zangkhat chu sipai 20 rualin an pawng sual nghe nghe a, tuar zo lovin a tukah a inah chuan thi a chhar a ni. Chumi zan atang chuan helai hmunah hian rap thlak tak takin an hmu fo ta a ni. Bagachek gate ah phei chuan police ho hi an duty ngam meuh lo nghe nghe. 1981 August ni sarih a ZRX 82 bus kawnpui daia accident khan Gauhati a ka awm lai a ni a. Pastor ka pu thianpa hi seminar hmang turin ka hruai a. Hetih lai hian ka pu hi Darjeeling a zin lai a ni. Ni sawm chuan Aizawl panin Gauhati kan chhuahsan a, Shillong-ah zan khat kan riak a. Shillong zirlai nula pahnih leh tlangval pakhat hian motor chuan ve min dil a, kan panga hian ni 11 chuan Aizawl panin Shillong kan chhuahsan a, kalkawngah kan tluang viau a. Lailapurah chiah hian kan buaina a intan ta a ni. Nula hovin coconut an lei nual a, keiin vai ar pahnih ka lei a. Khua kan pelh hnu kem khat velah chuan motor engine a overheat a, a khu luih luih mai a, kan chawl ta a. A thlang lawkah chuan tui luang hi awm a, tlangval chu tui la turin ka tir a. A hnu rei lo te ah hlau em em hian a rawn thleng a, a tui lakna bur a la rawn tlan chhiat san zui, tawng pawh tawng tha thei mang lo. Pastor chuan thil awmzia zawt a, a hlau lutuk chuan a chhang thei tlat lo mai a. Kei chuan ramhuai nula ngei kha nih ka ring tlat a, keimah ngei ka zuk kal ta a. Hla tak atang chuan nula chu chhum ang mai hian ka hmu a, min lo hui a, hlau viau mah ila Isua hnena tawngtai chungin ka pan lui ngat a. Ka han hnaih deuh chuan fiah lutuk lo mah se a ruang am atang chuan a hei theih lo va. Ka bih chian deuh chuan mitmeng sen lian pui mai hian min lo melh a, a nui tre tuar tuar a. Sari var lang tlang thei a ha a. Tlai lam ni tlak hma ni vangin ka hmu chiang khawp mai. Min hmelhriat sa ni awm takin burah chuan tui a lo thun a. Fit sawm vel lekin kan inhlat ta maw tihah chuan ring takin mang ang tak hian vawi thum a ṭe tuar tuar a, ka lam pan chuan a rawn phei ta. Thli vawt tak ang mai hian ka hria a, a bo ta a ni. Tui keng chuan motor lam panin ka tlan chho vat a, kan nula ho chuan an hlau em em a, tlangval ber lah a khur reng tawh bawk si. Pastor, ka pu thianpa chuan radiator-a tui a leih luh lai chuan Gitanjali chu a rawn kal phei ang hian ka hmu leh ta a. Rei tak a ding a, a che tuar a, phai phei lamah chuan a bo ta a ni. Ka nula phur te pawh hian an hmu a, an hlau hle mai. Aizawl pan chuan kan kal leh ta a. A hnung lamah tum an thu ngam tawh si lova, kan panga chuan front seat-ah kan inhnawh a. Darkar khat chhung chu ramhuai hian hmuh theih si lovin min zui reng a ni. Mizoram border signboard intarna lai takah chuan a ṭe tuar tuar a, vawi sawm chuang a au hnu chuan a reh ta a ni. Kan thil tawn a rapthlak tawh mahna ka laiin Vairengtea thingpui dawr kan chawlhnaah chuan Kawnpui bus accident hrang lampang hlir an lo sawi bawk nen a nuam lo duh ang reng khawp mai. Riah mai te kan duh rum rum a. Mahse, ka pu hian a tuk tuk leh ah sial chu ka kal turin min ti bawk si a, riak thei ka ni bawk si lo. Ka pu thianpa pastor hian, Hlau suh u, tiin Nula leh tlangval te chu hnem reng bawk a. Kawnpui thlen hma deuh chuan tawngtaina pawh ding meuhin kan nei nghe nghe ni. Sorkar jeep tho pakhat nen kan inzui ta a, keini a hnungah kan tlan a. Kawnpui dai accident na lai bul chiah hi a chhuk em em a, a brake hi driver ho chuan kan check phawt thin a. Engkim a tha tih kan chian hnu chuan kan kal ta a, zan boruak a thiang em em a, nula tlangval ho chuan an hlau bawk aniang, an ngawi thap mai. Accident na bul kan thlen chiah hian ka motor brake chu sak ta tlat mai a, ka rap tlum thei ta tlat lo mai a, mahse motor chu lir chak chuang lo. Mak ka ti lutuk chuan ka ke chu brake pedal atang chuan ka la thla a, mahse a tlan chak vak chuang miah lo. Eng emawni hian brake chu rap angin ka hre ta a, mahse ka ngaihbel nih ringin ka sawi chhuak duh lo. Tha tak chuan accident na chu kan pel ve ta mai a, kan pelh hnu chuan a brake pawh chu rawn tha ve leh mai. Aizawl kan thlen chuan ka pu thianpa pastor chuan ka bulah chuan zawi tein Kawnpui dai bawr velah khan ka sawi duh lova, kan ar phurh kha eng emawni hian a rawn la vek asin, a ti a. Kan ar lei ho chu an lo bo diak tih ka hre ve chiah a ni. A hnu pawn helai hi ka tlan fo va, engmah ka tawng ve ngai lem lo. Lo a hnekin a boral ta te hi ka khawngaih hle a, an chhungte tan rilru tawngtaina te ka nei fo mai. Ka pu Darjeeling atanga lo haw hnu hian Pu, kan Vairam huai nula hming kha ka hre tawh asin, ka lo ti a. Ani chuan, Gitanjali maw? a lo ti sam et a. Ka rawn hmu ve lawm, a ti zui. Engmah phei chu min hrilh zui ta lem lo. Sanghnih sawma mi bo kha ziaktu kawng te a, tun tum chu hming leh khua thup a ni. Mizoten ramhuai kan neih zingah tun hnuin khawmu chawi leh lasi hi sawi tur a la awm leh zeuh thin a. Chu bakah motor a ramhuai phur avanga first gear pawh a tlan hlei thei lo te, Ram mi lo vat leh thing kit ri dur dur te hi a la common deuh va. Heng zun hin dawt te, tual sum su te leh phung te erawh hi chu a reh viau niin a lang. Tuna mi hi thenkhat chuan a chet dan hi khawmu chawi a ang an ti a, kei erawh chuan lasi niin ka hria, hming a nei thlap a. A tawngtu Pu Zeta hnenah hian a ke hmawr engtin nge awm tia ka zawhin vawi khat mah a ke hmawr a hmuh loh thu min hrilh a. Lasi te ke phah bawr hi hnung lam hawi zawng a awm nia hriat a ni. An hniak chhui pawn a let zawng hlir a chhui thin a ni. Lasi zingah hian a fel deuh leh sual deuh pawh an awm thin ni awm tak a ni. Thenkhat chu mihring tih thaih hrim hrim a khawsan nih laiin a then erawh chu mihring nih phung tawmpui ve chak a, mi ngaihzawn phet ching hin awm a, an inti hmel thain mi hip theihna an ngah hle thin. Mizo mai bakah vaiho zingah pawh hian lasi hi lar hle a, chu bakah Jim Corbett chanchin chhiar thin chuan North India-a hring ei sakei a kah thin lai khan Heng churel hi a tawn fo thu sawi thin a, mahse a lehkhabu publish ho ah chuan a ziak ngai lo a, an publish version ho ah a ziak thin a ni. Le, nu ber sawi dan. Sanghnih sawm January khaw vawh em em lai khan kan pa hi Sihhmui ramah kal a, a damsam vak lova kan ngaihtuah ang reng khawp mai a, kal lo mai turin kan ti nasa a, Mahse, ka thu awih duh tlat lo a. A ram kalnaah hian mobile phone hi keng ngei ngei turin ka ti a, mahse a hnuah a keng lo tih ka hmu bawk a. Zing chu eikham rualin a chhuak a, tlai dar ngaah pawh a la rawn haw lo va, dar ngaah hian khua thim tawh a, ka rilru a nuam lo khawp mai a, ka tawngtai mawlh mawlh nghe nghe ni. Dar ruk rik hmain kan veng pa Mamit atanga rawn haw in ropui chhip lamah a hmuh thu sawi a, nula pakhat nen bazar ah ka hmu a ti a. Kan pa hi palian lam a ni a, kum 48 a ni a, amah hi a ler ve zeuh zeuh thin a, nula ho lah hian an lo duh ve zel bawk si a, ler viau e ti lo chuan min duh viau lawi bawk si. Hemi tum hian ka thinrim lutuk chu ka pa te in lamah hawn ka tum ta a. Ka insiam fel vek tawh tihah YMA tangin kan pa hi nikhaw hre lovin Phunchawng ram Melkaw hmunah an lo hmu a. Sairang lamah inenkawlin an dah tih min rawn hrilh hlawl mai a. Zuin mi ni lova helai daih daih a awm hi mak ka tiin a hma lawkin ropui chhipah an hmu bawk si a, ka rilru buai ru ang reng khawp a. A rang a rangin Vala te taxi ka va bia a, kan thenawm Pu Ruala leh a thiante nen kan zuk tlan thla ta a. Kan zuk thlen hian a lo harh hle tawh a, zan khat tal riak tura min ngen pawn ka riak ta lem lo a ni. A hnua thil ka zawh pawh hian min chhang tha peih lo viau a, a dam deuh hnua thil awmzia zawh ka tum ta ringawt a. Ni hnih hnu vela ka zawh hian a sawi kual nasa khawp mai a, a chang leh Ropuia ti a, a chang leh Buichalia ti a, a rilru a la kim chiah loh ah ka ngai deuh a. A kar leh tang chuan a rawn dam chho deuh va, khua vawh teh reng nen nitin mai ram lamah kal ta tlut tlut a. Sakhi hi vawi thum a rawn hawn a, saza hi vawi khat a rawn hawn bawk a. Ramsa humhalh tih vel buaipui lai ni bawk nen ka sawi chhuak ngam ngai lo va, chu bakah kan retheiin chawhmeh kan nei chhe thin bawk si. A rukin zanah kan puah thin a, kan rep dul zel mai a. Kan chhungte thenkhat pawh a rep hi kan thawn ve fo a ni. Heng lai ramah hian sa hi a van teh reng nen sakhi leh saza a rawn hawn hi a rukin mak ka ti thin khawp mai a, a sawi chhuak lem chuang lo. Tichuan, March ni ruka a ram kal hi a rawn hawng ta reng reng lo mai a. A tuk hian police a report mai ka duh ta a, mahse Zoa sumo driver hian tut khuaah nu pakhat nena hmuh thu min hrilh leh hlawl mai a, ka thinrim lutuk chuan report lem lovin ka pa te in lamah ka haw ta hmak a ni. Chanchin engmah inhrilh lovin thla khat a liam ta a, ka chhungte hian hetia awm bo ringawt hi a dik lo an ti a, a rukin an chhui tan ta a. Kan inte lah chu a ngai ngaiin a lo la inkalh thlap a. Kan pa chanchin hi Sairang, Lengpui, Ropui, Mamit, Phaileng, Kawnpui te thlengin kan dap ru ta a. Tumana chanchin reng reng hi an lo hre hauh lo mai. Hetih lai hian kan pa chhungte nen pawh kan inbe fo va, anni pawh an mang ang ru khawp mai a. Nula nen an fawr mai mai a nih kan ring ve deuh tho bawk si a, kan lu hai tlang khawp mai. April thla tir lam a ni a, nikhat chu ka nu pa putar tawh tak hian a mumangah Sihhmui ruam tlawnglui bulah a hmuh thu sawi a, a hmu fi em em mai lehnghal a, a kawr leh kekawr hak thlengin a sawi a, a bo nia a hak ang chiah khan a sawi dik thlap a ni. Ka pa te leh midangin ro an rel ta a. A ni la la hian an zuk zawng ta a, ka pu sawina hmunah chiah hian an zuk hmu ni. Ama fai vung a, a hawi aa ruai a, Mizo tawng a thiam lo va, tawng mak tak maiin a tawng bawk a ni. In an rawn phur hawng a, damdawi ina kalpui a that an ring a, mahse amah hian a duh tlat lo va, a tang tlat bawk si. Ka pa te inah hian kan enkawl chho ta a, August thla vel atang hian a rawn pangngai chho ve deuh tan a. AOB te kan zirtir leh ngat ngat a, mahniin mawng ek thiamna chang pawh hre lo a, nileng thaka ceiling bih ngur ngur chang pawh nei thin. Christmas dawn chuan a biak tlak fu tawh a, innghakah pawh a chhawr theih tan tawh a, Mizo tawng pawn a tawng ve fuk fuk thei tan ta a ni. An pa sawi dan. Vanruaipui hi Mizo ngat a inti a, kum 282 a upa nih thu min hrilh a. Reiek ruam atanga Sihhmui lama pem niin a insawi a. Reiek tlanglal hovin an huam chhung atanga chhuak turin an ti a. Tlawnglui lam ten an huam chhungah an lo la lut ta a ni. 2010 January khan Sihhmui ruamah chhun pachangah ka hmuh hmasak ber tum a ni a, lui dungah min um a, mihring a ni lo tih ka hriat avang hian ka hlau a ka tlan chhi a ni. Min man a, min dawi a avangin a thu thuin ka awm a, hemi ni hian Ramliana thlamah sex pawh kan hmang a ni. Min duh em? tiin min zawt a, nang aiin kan nu ka duh zawk ka tih vang hian a thinrim em em a. Heta tang hian min thlah ta lo va, boruakah min thlawhpui a, ropui khuaah pawh mi tam tak zingah pawh chhun pachangah kan kal dun reng a. Ka at ruai avangin tumah ka be thei lo va, ka zui ta vel mai mai niin ka hria. Thil min zawt a. Tawng a phal apiang hian ka neih theih loh thu ka hrilh hian a aia nasain a thinrim thin a. Tihlum thei che ila chuan ka that em em ang che, min ti a. Mahse, Pathianin thuneihna a pe lo a ni chek ang chu. Min tlawn nasa khawp mai a, sum chu ka pe thei lo che a, mahse ramsa chu i duh apiang ka pe ang che, min ti a. Sakhi te, saza te, sai te pawh min tihhlum sak a, min pe thin a. Mahse, sa te deuh chauh ka hawn thin. Ka rilru dam lova mumang leh tak rama cheng ang hian ka awm a. A chang chuan ka thi ni te hian ka hre thin. Mahse, ruaipui hian min hip nasa lutuk a, ka thlah mai thei bik lo a ni. Mars thla vel atang chuan pem dun ang Vairamah a ti a, ka tawng a phal bawk si lova, min thlawhpui ta a. Mizoram hi chu kan thlawk chhuak deuh vekin ka hria. Engtia rei nge kan awm dun ka hre lova, nitin min bual fai a, eitur tha tak tak nen min chawm thin. Bangladesh kan thlawh ni hian a thiante nen an inhau vak mai a, pema rem loh thu ten sawi ho va. An thusawi hi a piah deuh atangin ka ngaithla ve a, hmangaihna leh nupa nun leh ro chungchang leh ramri chungchang te an sawi a. Chutah titau insawh nghawng nghawng hian Ruaipui thinrim lutuk chuan min hawnpui a, kan inhmuh hmasak berna lui kamah chuan min hnutchhiah a. I van neih tur zia chu hria la, min duh ngei ngei ang mawle, a ti mawlh mawlh a. Ka thei lo, ka ti tlat a. Vawi thum vel chu kut min thlak a, a hnu deuh hian a bo ta vang vang a ni. A tuk hian min zawngtute ral atangin ka lo hmu vek a, ka ko vak vak a, ka tawng an hre thei miah lo. A tawp a tawpah min rawn hmu ta a. Ka thusawi an hre thei tlat lo va, an tawng lah chu ka hre vek bawk si a, a mang an thlak ngei mai. Ka at thu te an sawi a, ka at loh zia ka sawi lahin an hrethiam bawk si lo. Kan nute in ka thlen atang hian Pathianin min veng ve tan ta tih ka hria. Min tawngtai sak apiangin ka ngaihtuahna a fim chho ve telh telh a, hlauhna ka neih pawh a zia awm ve ta zel a, tunah chuan ka tha vek tawh a ni. Vanruaipui hi a pem a rem lohna hi ka hrethiam chiah lo va, ramhuai te hian dan leh dun an nei ve deuh a ni tih erawh ka chiang khawp mai an ti tih ho na atang khan. Tunah chuan ka himna ber chu Kohhran belh hi ni a, ka inthlah dah chang hian mumangah te ka hmu leh thin a. Pathianin a rawngbâwl ka chawlhsan a phal lo a ni tih ka chiang a, kan nupa pawh kan thil tawn aṭang hian kan harh chhuak nasa a ni. Tin, ramhuai zawl nih te hi zahthlak a, sawi chhuah pawh hi kan duh tawh lo a ni. Sanghnih 11 fur lai thleng khan Ruaipui hian kan bungbel te hi a la rawn khawih zauh zauh a, kan mutthilh hlanin kan thil dah lohna pui puiah thil a lo dah sawn ṭhin a. Ka biak chuan min dawi leh palh ang tih ka hlau va, ka be duh miah lo a. Ka u hian min rawn awm chilh ve bawk a, Pathian kan bel tlat a, a reh ve tial tial ta nih kha. Ziaktu Kawngtea Tun hma Sangkha Zakua 87 vela Handyman-a U Zotea ka zui thin lai khan ka thil chak ber chu mahni a truck khalh ve a, Handyman fit ve vawh han tirh kual vel kha a ni a. Kum 20 chu ka ni ve tawh a, kum chanve vel chu U Zotea zui hian Aizawl, Kolasib, Shillong leh Gauhati hi kan kalna ber thin a ni a. Buhfai phur kan ni a, hahthlak viau mah se lep kha tha ve riau a, nuam ve ham ham tak chu ni. Tuna kan nu pawh hi heng hun lai vel atanga inchhar kan ni a, ka handyman chhung zawngin ka bem a, ka driver hnuah min bem ve thung a, rei vak lo ka inchhuan khum ve a. A hnuah chuan duh leh duh na nana chu buhfai bag ang maiin ka phur haw ve tak kha a ni a. Sawmkaw kum tawp khan kan innei a, vawiin thleng hian ka inchhir lo khawp mai. Sangkha zakua 92 kum tir khan Pu Liansanga te truck ka khalh tan a, Aizawl, Champhai leh Silchar hi kan kal ve na chu ni mai a. Ka handyman Mamawia hi tlangval fel tak a ni a, nula mi tak niin bialnu hi khaw tinah hian a nei deuh fur mai a. Ani zarah nula te, nuthlawi te Ka hmelhriat ve teuh phah a, driver nih takah chuan side neuh neuh a lo tam bawk nen ka nun chu a ho deuh riau tan a, hriat loh hlanin ka lo ler ve fu mai a. Motor chhia tih chhuan lamin khawdai a riah mai mai te kha kan uar chho va, nula, nuthlawi leh mi nu thleng khan Ho takin hun kan hmang ve thin a, in lamah lah kan awm tlem bawk si a, eng emaw zawng tak chuan min lo chhuak ve bawk nen, hoh ve theih tak chu ni. Sangkha zakua 13 June ni 60 a ni hi ka theihnghilh thei tawh ngang lo a ni, nilai ni a ni nghe nghe. Khan Mamawia nen Silchar kan haw chu ni dang ang lo takin site kan hmu tlem em em a, a hma phek ho pawh kawng lakah kan tawng lo tlat mai. Chutah kan diesel thun chu a bal nge mawni, a airlock fo mai a, rua tla sek bawk nen. Chuta karah Mamawia hi a khua sik deuh reng bawk a, kan ding ngun si a, a nuam lo ve ang reng khawp mai. Bill khawthlir leh rengte kawn inkar kawng zau ve deuh laiah hian ka motor chu a thi tawp mai a, diesel te ka han pump tak ngial pawn a nung thei hauh lo mai a. Ka motor ka hriat chian teh reng nen tun tum chu a ngaihna ka hre ta hauh lo mai. Motor dang te pawn rawn ding a, min pui laih laih a, a ngaihna vang khawp mai. Ka thianpa driver ve tho chuan injector a chiang lo a nih hi, haw san chi ni ang. Mechanic bungrua nen inlam khawm a chi zawk ang, ka motor ah hian rawn chho ve mai rawh, a ti a. Khua thim deuh tawh a, chaw ei hun vel a ni tawh a ni. Kan tih dan tlangpui chuan handyman hian motor hi an riah chilh thin a, driver chu kan haw mai thin a ni. Mahse, Mamawia hi a damsam bawk si lo nen Han haw san chu ka hreh bawk si a. Kan pahnih a haw san lah thil tih chi ni bawk si lo, buhfai kan phur hnem ropui si. Mamawia zawk chu haw turin ka ti ta a, ka thianpa motor ah chuan min chhoh san ta a ni. Motor ah hian buhfai leh chawhmeh bakah stove te kan kawl a, kawng sirah mahniin rawng kan inbawl chawp a. Rinai tak chuan a khawhar thlak deuh tih mai loh chu a hrehawm lem lo. Zana rehin ruah a tla reng bawk a, tape ka ngaithla a, cabin ah ka mu zal a, motor hi double seater chi kha a ni. Dar 11 velah hian motor hnung chu ri deuh dut a, ka harh nghal a, ka ngaithla vang vang a. A rawn ri leh deuh rek rek a, mi tawng ri ang hi ka hre ta a, misualin buhfai ru kan tum a nih hi tiin zawi tein ka chempai chu ka phawrh a, torchlight nen ka va chhuak thut a, thawm awmna lai chu ka pan ding nghal a, tumah reng reng an awm lo. Kan en kual thuak thuak a, engmah hmuh tur a awm si lo. Ka buhfai phuarna lah chu a nghet tha em em bawk si a, ka bengchhe ri nih hi ka ti a, ka mutsan leh mai a. Ka mutui viauin ka hria, chutah ri dawt ka hre leh a, ka harh chiang hle mai. Phun sep sep ri ka hre bawk a, ka chemte leh light chu ka ban a, man ngei ngei tumin ka in ready a. Chutah motor light chu ka on thut a, ka zuang chhuak a. Mak tak maiin a reh thap a, engmah hmuh tur a awm lo. Uluk em emin ka buhfai phurh chu ka en dik a, engkim chu fel than bawk si. Truck chungah ka lawn a, engmah thil danglam hmuh tur a awm lo. Ka sana ka en a, dar thum a pel tawh a, ruah pawh a la tla seng seng a ni. Mutsan leh mai ka tum nain ka harh tulh tulh mai a, flask a ka thingpui dah leh paratha ṭhing te ka ei a. Ruah hi rawn sur zual leh deuh bawk a, blanket ka sin a, mut pahin zial ka zu a. Chutah le, kawngpui a kal ri thlep thlep ri ka hre ta. Motor lam panin a rawn kal ngei mai. Tukverh ah ka hawi chhuak a. Chhum zing riai karah chuan nu pakhat thingphur hmanhmawh em em a kal hi ka hmu a, khawvar a hnai tawh bawk a tiin thingpui inah sawm ka rilruk ta a. A lo hnaih deuh hnu chuan emin thing tam lutuk lo a phur a, huh hlauin a lu chu puanin a khuh deuh a. Ka han en chian chuan nula kum 18 bawr vel a nih hmel. A sam a seiin ruahin a nan huh deuh bawk a. Hei, Mami, rawn chawl ve rawh. I va chhuak hma ve. Hei thingpui leh chhang hi rawn ei ve rawh, tiin ka ko va. Nui deuh si, lawm deuh hmel hi pu in ka hria. Tichuan min rawn pan ve mai a. A em chu ka nghahthlak sak a, motor ah chuan ka kai lut a. Thingpui ka thlit sak a, front seat kilah chuan a thu a, ka lam a rawn hawi duh reng reng lo. Thingpui no ka pek lah chu a la duh bawk si lo, a tawng duh bawk si lo. A zak zum ve hle nih hi ka ti rilru a. Heti na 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 chu ka ti a, a bulah ka va thu hnai a, ka kutin a lu lam kuai her pahin a hnute khawih sak ka va tum a. Chuta a rawn hawi phei mai chu kum za chuang pitar hmel hi ang ka ti deuh ber. A hnute zawn lah hi vur khal vawt ang maiin a vawt a, min rawn ban ta du du mai. Reilote chu che thei lovin ka awm a. A kut vawt em em mai chuan ka ban rekah min man bet tlat a. Chutah ka tha zawng zawng sawm khawmin ka harh thut chu driver side lam kawngka ah ka zuang chhuak a. Pioneer kem lang che che kem khat vela hla lam pan chuan ka tlan tak tak mai a. Khatiang anga chaka ka tlan kha ka la hre ngai lo. Ka va hawi let leh hram a. Ring a rapthlak mangkheng a nui ri hawk hawk ka hria a. Ka nu in min koh dan ang chiah in LR! LR! Tiin min ko tuar tuar a nih chu mawle. Pioneer ho camp ka thlen hian pahnih hi an lo tho tawh a, tui pipe hi an lo siam a. Ka hmelah ka hlau tih an hre nghal nge mawni? An camp chhungah min hruai lut vat a, thingpui sa min intir a. Ka thil tawn te chu ka vai tawng thiam ang angin ka hrilh ve ta a ni. Anni ho hian Bhut Larki an ti a, thawm an lo hre ve fo thin tawh a ni. Vawiin ni thleng hian helai hmun ka tlan pelh hian rilruah a lo thar leh thin a, kha nula hmel kha mitthla atanga paih bo chu har ve tak a ni. February ni 24 2012 ziaktu kawngte a Thuhma 2012 kum kha leap year a ni a, thil mak tak tak leh helama bengchhi deuh chuan leap year ah hian chhiatna leh thil mak a thleng thin tiin an sawi thin a, khawvel hmun dangah pawh mi tam takin an ngaihven thin a. Mizoramah pawh mi thenkhat chuan an ngaihven ve a, chhiatna thlen palh hlavin an fimkhur hle bawk a. A tam zawk te erawh chuan kan ngaihven em em lem lo va, Kristian kan nihna angin ngaihven tul kan ti hran lem lo bawk a ni. Leap year kumah hian February thlaah hian ni 24 a awm thin a, kum khata ni 365 awm thin kha leap year-ah chuan ni 366 a awm thin a ni. Sawi tawh angin 2012 kha leap year a ni a, February thla bik kha thlir let ta ila. Mi tam tak chuan heng thil rapthlak tak tak te hi in la hriat ngei ka ring a. A zualpui chauh kan tarlang dawn a, a dang neuh neuh pawh kha tam hle ni. Leap year a nih vang pawh ka ti kher hran pa chuang lo va, amaherawh chu a ngaihbel ve thei awm e. February ni 24 a thil thleng kha ka rawn sawi lang ve dawn a ni a, chumi hmain thil thleng dangte han bih thuak thuak ila. February ni 10 khan Pu Zaka Palengpui chuan zu ruiin an inluah lai a hal a, Pi Lalngengi inchhawng thum lai bungraw chuh hman lovin a kang fai vek a ni. February ni 19 khan East Phailengah tlangval Lalhneman a nau Lalbuatsaia thah tumin khawlaiah chem nen a um chhuak a, a sat a. Lalbuatsaia chu lo indang a, a ban a sat a, a ban a sat chhum. Chumi hnuah amah chu inawhhlum leh tum a, mahse mipuiin an dang hman a ni. February ni khat khan Saiha in 41 a kang fai vek a, chhungkaw 36 laiin in leh lo an chan a. He kang mai hi misual pakhatin tum ren rawn a hal a ni. February ni 23 khan Vangchhe khuaah Khawliana kum 50 leh Kara kum 43 te chu zu ruiin an inhnial buai a, ramhnuaiah ulh bunin an indraw a, an thi dun hmiah bawk. February ni 12 khan Tlung velah Pu Kapmawia chuan a nupui Vanlalthuami kum 24 chu khawlaia um chhuakin kawtthlerah a hrawk a zai hlum a, amah chu mipui thinrimin an chil hlum zui ve bawk a ni. Hun rei tak chhung mipuiten kan buaipui leh ngaihven a awm bawk a. Zuangtuia kum nga mi Putarin a pawng sual te, Lunglei Saikuti Hall bula mi ang lo Police pakhatin a pawng sual te, tin Chawnpui veng naupang Sarah-i inneitupa in kut a thlak avanga spinal cord chhia te, tin Thuampui venga ruang hmuh Uaime hruaitu sawi sak hlum tia lar em em leh a dang dang te khan ni. Le, tunah chuan kan sawi turah kan lut tawh ang. A hrang chu ka ti chiah lo va, mahse a mak ve ang reng em avangin kan thai lang ve nge. Pu Biaka fanu kum sawm pakawmi Ziri chanchin a ni a. Pu Biaka te hi Aizawl chhuah lama awm niin chhungkaw pangngai ve tak an ni a. Fanu pahnin nei a, a naupang zawk hi an neih ang angin phai an dah ve a. A upa zawk zir hi school bang tawh a ni a. Lehkha zir hi a naupan deuh lai atang pawh a peih lo ve tak niin an sawi. Class ten a beih nawn atang khan a tui tawh ngang lo va, a chhunzawm ta lo a ni. Amah hi misual han ti em em tur niin ka hre lo va, thiante nen zu han in te leh thian fel vak lo kawm changa damdawi han ei mai pawh ching a. Chuti loah chuan inchhungah Pi leh pu te duat a, a pu hi chuan a duat khawp mai a, a thil tihsual pawh a sawi mamin a hai der tlat zel a ni. Sanghnih 11 November thla vel atang chuan Ziri hi nun a danglam ta hle mai a, Zurim hi nam ngai meuh lo va, mahse a rui leh deuh phut thin bawk si a. Zanah 12 hnua lo haw ching em em a, zanlaiah chaw te ei a, chhunah a mu nileng leh thin a. A thiante hi in hre bawk si lo va, Pu Biaka te pawn mang ang ru khawp mai. Tun hma a kawm ngei em em thin reng ila kawm ngai tawh bawk si lo. An havin an zilh fo va, a pa phei hi chuan a vaw zeuh zeuh thin a. Heti chung hian a nun dan chu ngai reng a, a chhungte ho leh veng chhung pawn an tawngtai sak thin a ni. Sanghnih 12 February thla tang phei hi chuan zan haw loh te ching a, a nu leh pa te hian an zawng fo va, dam takin zing lamah hian a lo haw ve leh mai thin bawk a. An mang ang tih ngaihna hre lo chuan home lama dan rel ta a, amah pawh hian aw home ah min dah dawn nia a ti ve mai a, February ni 23 ah home a dah lun tum a ni. Hemi ni hian a khua sik tlat mai a, Ama room ah chuan a mu reng a, a nu leh pi hian an awmpui chawt a, nachhawkna ten pe a. A khawsik a nasat ve ang reng viau avang chuan home a luh chun thulh ta a. A lo dam deuh te nih chuan a tuk a lut turin an rel fel ta a. He mi zan hian Ziri hi a chhungten an veng tlat a, a nu hian a riahpui ta nghe nghe a. Pu Biaka te in hi Assam type chhawng hni ni a, inhnuai lamah hian Pu Biaka te nupa room, sitting room, choka leh mikhual room a awm a. Inchungah hian Ziri te unau room a awm a, sitting room zau vak lo an nei bawk a, tin a pi leh pu te room a awm bawk a ni. Hemi zan hian a thiannu Rengi nu chuan Pu Biaka hi rawn phone a, zing lam dar khat vel a ni. Pu Biaka nupui hian a tawng ri chu rin em avang chuan Ziri mutui em em lai chu thawhsan a, inhnuai lam an pa room ah chuan enge ni ta tiin a zuk zawt mawlh mawlh a. Pu Biaka chuan Rengi nu in min rawn phone a, hei Ziri lo kal a, gate pawnah sawn a awm reng a, lungte in Rengi room hi rawn vawm reng a, kan koh laiin a rawn kal duh bawk si lova Rengi pa in man tumin a va um a, A tlan chhe zel bawk si a, thenawmte pawn harh vek a, Ziri hi rawn hruai mai teh u, a rui deuh niin kan hria, a lo ti a. Mak an ti hle mai, Ziri chhuah loh zian hre chiang a, a nu ngeiin room ah a mutpui bawk si a. Pu Biaka chuan, Thenawmte nen meuh an buai laih laih chuan ka va kal ang a, ka va sawi fiang e, a ti a. Chumi hma chuan a nupui hnenah chuan, Han en chiang teh, Ziri chu a awm ngei maw? An ti leh hram a. A nupui chuan, A awm reng alawm, a muhil tui lutuk, tih pahin room lamah chuan a chho va. Mak tak maiin Ziri chu lo awm ta reng reng lo va. A nu chuan ring takin Pu Biaka chu ko va, an hrilh hai hle mai. A thawhsan dawn a, a sam a chul zeuh te pawh ngaihtuah let a, an chhungkua chuan an harh ta vek a. In leh velah chuan kovin an zawng ta chiam a, mahse an hmu lo. Pu Biaka chuan, Rengi te in lamah chuan ka va kal hmasa nge, a ti a, bike chuan a kal thuai a. Rengi chhungte leh thenawm tlangval leh pa ho hi an kawtah an lo awm far a. Zirimi zia maksak lutuk chu an lo hrilh zung zung a. Rengi room chu lunga vawm reng leh a koh reng bakah an kawngka bulah ding reng a, a rawn lut duh bawk si lova. An han um pawh a a tlan chhiat zel leh a hnua rawn kal leh zel thu te an lo hrilh mawlh mawlh a. Minute sawm vel liam ta tang khan a reh tak thu an lo hrilh a ni. Pu Biaka chu a hrilh hai hle mai a. Chutia reh tak si chuan police lama report chi ni ngem tiin a inngaihtuah nasa mai a. Thingpui te an han in ho va. Chutih lai tak chuan Pu Biaka nupui chuan a rawn phone a, Lo haw vat rawh, Almera chhunga hi awm, tiin. Rang mang khengin Pu Biaka hi tlan haw a, Rengi pa Pu Malsawma hian a zui ve bawk a ni. In an va thlen chuan Ziri chu a room Almera chhungah ruakin a lo awm a, a khur der der a. Ramhuai man ang mai hian a mit a sen rum a, a chil a phuan buah buah bawk a. An bawihsawm zung zung a, a khawsik a san bakah amah hi aa ruai a, amahin a ding thei lo a, damdawi in an panpui ta a ni. A tuk dar 11 rik hma deuh chuan khawsik pui avang chuan a boral ta a. A boral hma zan hian thingtlang lama chhungte lo han kan kim vek niin a hnu hian an sawi. Tin, a thian hlui te pawh kan kim vek a ni. Mi sawi zawng zawng erawh ka rawn tarlang vek ta lem lo a ni.